kamangai chesin bungni na ziak tu ares thanglua ares chuan omtei bok chuangai tuale ta omtei la are wangwang mai bok si ares chuan omtei chu phone chetak takani po ring to lo omtei chuan pasala ne mo bialpa ne mo ni aring tabera chuwang chuan tlemin omtei po chu ban sana tum ve ta a ma se thengem amumanga la chuan muzantin mai bok si athluak ka bueni walrianga hi Facebook lama thian ve mai atak taka pola mu lo nulange nu thloi ni po hriat lo chu ve em mai si omtei chu ban sana tumna satpo le athin lung le ngai tu na omtei ngai tu chualian tel thung si ban san tumma se ban san thei si lo he mei chia hi engang mei chia nge mo ani chi le ngati nge heti em hian a ve tak mai le anun zong le ami zia zong thak sak tu hi engang mei chia nge mo ani le tha aliama omtei la chuala re wangwang mai si are support chuan tlemin omtei a veilu tuk po chu zia ve ta a chan ber po kha mei chia wang kha ani khanu khani tin class a muwa ma se bengai meu lo zingwak na ero kha chuan mei chia khan lo chang emoti mai turina wak na lama pianga mu tur lo ve zia thunga an thian hova hlim takan ti holai chuan kha mei chia khan room kong ka bula tangin ares aron ti lo mai ares chuan chan mai na chang po hrelo a hoi a ho mai engtin nge he nu hian ka minga hriat le ti lamani yelo ngai tu dai ni a thian pa chuan hey boya so aureng cha so alo ti ya ares chuan tuin mo alo ti heu mai a thian pa la chuan nui tri chungin so hoi pheila a ngareng cha so engi lo ngai tu a ti pain kong ka omna lam chu ko ka are sa chuan ringleng longin engei dua ala ti vak zuya mei chia chuan min lo puilok te aron ti le are sa chuan o kalokal nga le ti le kalarul nga la are sa thian pa chu lo phur khop mai boya chu chi lo o alo ti vei ham bok an college mei chia mel thaber chuan ni lo ma se pian ro anal ber mai the ni mitam tak poin hnung lama tangan NG vong thin kha ni reng boka a mel tha a fel phian boka a pian anala a che reng a fel thlap mai bok si chuwang chuan nge yang an college mi sata nan thlan ni ma se are sa chuan he mei chia he an college mi sani ti a shelo shrim a chan chu college mi san thlan lai vel khan omtei ngo talo ngai tu a thin wang ani chunu chuan kong dom mewin are sa kong sir motor park na chuan alo nga ka are sanan bulalo thlen chuan chek tlak chungin kan college mi pa izoi berang o nilo khovel mi pa zok mole alo ti ngal bura are sala chuan chunu thu sei chuangai sakvak lem lo khop mai enge min ko chan ati ngala chu mai chia chuan hei ka scooty he nung theilewa min lo chek sakla please in ti pain are salam hoi chuan anui saka are sa chuan khoi cha bi ti paina kut choron phara mei chia chuan phone alo khoilak lo si oi ka ke korip te a hian kak lo phur mai te kalak lo lutuk ati tlat si are sapo chuan cha bi chola ve maya scooty chuati nung don thin anung thei si lo voi nga vela khik nu pun anung thei lova are sa chu thlan hluam to mai huis scooty hi vai thir chejong hne na hralla tlem tho bella ti sa ti leidon nia ati chuan mei chia la chuan nuya sangang mai alo nui le tri to are sala chu tum deuh bur to mai scooty chu thlek wanga ato pa metaran en mai chu are sa chuan hey ron kalla ron ente scooty a hian petrol engma omlo ani hi ti pa chuan a metar chu ko ka mei chia po chuan ron en ngal vata oi ani hi avan mak em nimin tlaya ka thun khat vek sia ka thun nuin khoya ma ka chuk box si lova alo tia are sa chuan mi nan ruaniang local ro lutang ni sa box si ka u thei tak ngel donin ka ria atia mei chia chuan
engtin nge ka hoang aron tia ka thla ma yang che lut photang RS chuan alo tia classroom lampan chuan anin zui lut le taria class lak lai chuan RS a phone chu lo ri taroi ruai mai student zong le teacher chuan RS chuan en thapa RS support chuan a phone call chu reject ngal ve maya answer chuan class lak lai chuan phone ka silent mode anda vek tu ro alo ti ban chapa RS support chuan a phone chu silent ve ngal maya a phone call don khatunge ni po shelo abula thian pa chuan boya ni chin khan enge in tia alo ti sa a RS chuan tu nen mo alo ti le hu mai a thian pa chuan o Emily nen khan alo ti vata RS chuan Emily chu tunge alo ti le hu ringot a thian pa chuan nang hi chu inoles ai ni nar ku he zawani hi nakina ban huna ka hrilang che ikolo sia o atia anui kura ansar chuan RS thian pa nui chu lo mu fu le si David alo ti tur mai David apo chuan rang fashanin yes sir alo ti ngala ansar chuan mel rum tak chung hian stop talking ati muk mai David chuan yes sir ati le a RS chulo nui khur char thung chonudar ni le chan ve bang tur kha David atong pe lu to ka wangin tlaidar thuma an ban pha a RS chuan David alu tuai thuak pa in nangma wang vekin kan ban tlai pha ni o I trong pe lu to ka aron tia David ala chulo nui huwa thung ikolo mani kha Emily pui shelo ania a han ti chuan ma pui po chuan khai kan thian a hian Emily shelo mo alo ti ve boka an nui chi mai RS chuan o enge ka shelo ni ve maya a ho mai alo ti liam puata ma pui chuan RS dara ben thak pa chuan boya Emily te chukan college mi salom ikolo thei aron ti le a RS chuan a ho maya atile mi mai an bike da na chuan thlenga Emily chu scooty bula chuan alo dinga hey ivarei ve ka ngak rei to lutuk che alo ti ngal bora David ale ma pui chuan in signal sewa boya kan kalsan mai zo kang cheo antia an tlan san ngal da ya Emily bok chuan khoya nge bike ka man monia alo ti sek boka RS chuan ngoi rengina bike chu ti nunga lo chuang ro ati ringota Emily po chungoi rengina chuang ve maya RS chuan ina thlen vele a phone chu en ngal vata class lak lai lo call tu number kha call back ngala ma se channa dong theilo ama pon he number atang hian miss call voi thuma lo dong to a ma se call back a piang in channa dong ngai lo RS chuan ngai na shelo hle mai an lo call sual niang ti pai na ngai sakzui du lem lova a phone chu khumbul do kana chuan da a phone chu en wanga wallpaper a chuan omte thalak chula mang thova ma se thei ngil wanga tumta ka chuan a phone gallery a wallpaper tur danga dabzui ta a ma se gallery a chuan ma thalak le an thian ho thalak le omte thalak chu chuna ni mai si ma ni wallpaper hanin man chu sheve boxi chuba ka omte chu thei ngil top chu har sa ti ve ani RS chuan adan pa ngai te bokin do kana secret le lighter chula ina zukhule tanta thil tam taka ngai tu a omte hi ka thei ngilangai heti om ringot chu ka tan po zia lo ama omte pon ka thinge ka dam ti po she top lovang hui ham larinom eng ang mi chia nge moi ni le hetiang hian ka ngai tu nei ti buai thei chuania tinama chuan phun mola secret pose nem le to hle mai aril ruwa chuan omte thi thei si lo atopa chuan Facebook a bokalut le a omte profile a aluta thil thar mu tur omlem lo abeidong ti ngai na shelo chuan omte thianu number a khol le ta top mai channa omlo ava beidon thak thin
voi nga vela khol nuwa chuan ron chang ve thei shrama. Oh hello RS ibuayam bui zo chi e idam mo. Oh kadam ve trok trok e I thian nu hi vare rei ta ve nia tun lai chu an bui ve lutuka kanin mukhat lutuk ingai to ni mo ti pa chuan omte thian nu chu aran nui zui kar kara nia angai om em alom imu hun huna min lo biak don ni o kangai lutuk are sa chuan ati zui ve mol mol bok ingai ve tak tak po kaloring lo sin omte thian nu chuan aron tile shrama ngai tak zate zep lo chuan zuna ka oi ni berin ka hria are sa chuan ati tange nge a oi koi em lo omte thian nu chuan are sa thu soi chu oi vak lo niang ani tak tak alom ma sei thian nu ka hril kher lo la o are sa chuan ati le shrama nia ka hril lawang ka mu vele ka lo biak ringo tang che o chuan kanom dun hun huna karon khol chenga inin bedon ni o aron ti ve boka ole te reng mai aw po ka hrele chak to alom ka man vele ka leng phenga karon kholang che o omte thian nu po hian are seril ru hi hria thiam pui ve ni inalang ole kalom ngotang kada photang o kanuin min kowa I thian nu chumin lo biak ngei ngei do nia ni photle are sa chuan omte dam tha ti hria chuan hlim kher mai ain thak sok soka in hnuailama anoi rong bol pui turin a chuk thla ngala are sa chuan anu alu vel lai chu vel pui pa in nu kapa hi lo la holo em ni ti na zot ngala anu chuan o voin chun boi dewa niang ni chin khan min lo bia a aron ho har tur thu min ron shila alo ti vata are sa chuan anu chu omte te khuwa lallen chanchin kha hria taring tlata azot chiang ngal zata anu chuan an khoming chu hriat fo thu le alakal ngai bik lo thu te lo hrila are sa chuan phur ti hriat takin rem changa le zin veila tha ang alo ti le vata anu chuan nia kan le zin don nia alo ti ve mai boka pathian nia mitam zok chuan in khom turin biak buk laman pan sap sap hloma are sapo a thian te pani devita le ma puyen en chuan in khom turin an kala devita chuan boya mani khan emily khai chu puyem ni nui sang hian ron tia are sa chuan teulo maya a petrol zowa ka thla ho ni kha ti paina nui haka ma puye chuan nui hak hak chungin romantic talk in vein ko mang chuti na kalain alo ti ve boka an nui ho dar dara are sa chuan in ho thei mai min me bel phe thi tum lo ula alo ti le a ma puye chuan khai I du lo ti na em ni ya ani kha chuan a mel no thei em che kho alo ti le a devita po chuan nia boya bo zui chi ani kha o alo ti ve le boka ma se are sa chuan ha in ho mai alo ti le ringota chundar som pakhat vela in khom chuan banga are sa te thian ho po chu ho konga anti ti le na sakhop mai ma puye chuan zanin tlai chu tlong kama zukal ve mai mai la in pem ti na rot phur na sakhop mai are sai ro chuan ki chu ka pe ilo alo ti ngala david chuan nia ki po ka kalcha kania boya I pe ilo mo tinge alo ti ngal vata are sa chuan tun lai chu ka chuak wak pe ilo mania om hinuam ka ti jok alo ti maya david chuan are sa dara ku pa in boya tun lai hi mi zia hi mak ka ti ama kan thian pa trong du deuh khai ni to lawania engma min hril ngai bok si lo tinge a chan tal chumin hril vela I thian te kan ni hi alo ti mol mola ma pui po chuan nia adik chia alo ti ve ngal vat bok are sa chuan nakina ka hrilang cheu ti chi na chang are sa te thian ho chuan chonin khom lovin are sa ruma game san khela ma pui chuan boya emily nen khanin kara engma omlo tak tak mo aron tile tranta are sa chuan nui hak hak chungin teulo maya kanin hriat na polari lo mai
alo ti nga la mapuya chuan imak ka ti e kan college miss meu poise lo ania engei lo ngai tu thin le kumdanga chuan college miss te kai hriat thei te reng nen ati le a ni e thian pa soi hi dikani kumdanga chuan college miss su hril chopangai lo tlatani David apo chuan nia imi zia hi mak tol tol mai boya alo ti ve boka RS chuan nui chungin nia kami zia chu mak to ti ka hrialom a chan po he nu wang hi nia tina wallpaper om te thala ka man chu thian te chu entir ve tange nge a mapuya chuan e khai boya he nu chu khoimi nge nia ke chu tha ka ti zong po ni lo u patmel to boxi alo ti ngal bor bora David apo chuan nui chungin boya he nu hi chuan phu lo che alo ti ve boka ma se RS chuan a thian te thu soi chuenga tan ma ngai lem lo omte ne nan in hriat tran na chu pe hel nei mi lovin hril ta zoka a thian te pani chuan makan ti hle mai an thian pa an college sa po alak pol le chelo ve berin Facebook a mei che pakhat wang mai na mi zia thak hi makan ti ya an oi lo hial zo kani nia are sei chuan college sa po mei che ho star ron ani ve reng boka ma se thian te be sei lo dan do in thila ta si a thian te chuan are sa dan chu in thak tur pun an ti chuang lem lova a chan chu a thian pa hi alu lul zian hriat chian wang ani engang pon thu sha hril ma se zom don chuang lo tian tha chiang e mani zana chuan are sa chuin khom turin in siam mal mala dar thalang ma chuan a ding rei le khop mai mi se then khat in chei ai pun in chei rei zok mai the ani in hnuai lam atangin anu chuan ron awa boya kan kal mai o in chei rei theisia ipain ngak chuak zo lo che kongka ron kal mai ro o chabi spare kan keng aron ti lo lawa are sa chuan nui vur vur chungin ole karon kal ngal ani mai alo ti ngal vata reilo te nuwa akal ve ta ngala kongpuya kan chi atia chuan a phone ron ri tang tang mai rang fashion in a ena ron khol tu chu omte yani are sa chuan a larang ngang mai hello omte RS idam thaim o dam thae nang jok o kadam thae in khom donem o kakal don si a in khom ve don lo em ni zan in chumin lo in khom kep mai ta che ka hritlang dewa ti pain omte chu khu deuh khek kheka na iwa phakar tak takin awa zia lo ve lo in enkol thang che o ifel kha milo in khom kep nge la o chuan in khom bana milo khol don ni o kalo ngak rengang che aron ti le a ole kalo in khom ke pang che in khom bana chuan lo mu hi lo la o mu hi lo wang kalo ngak reng don che lom kal to ro itlai nge kada mai o bai ani bai le are sa chu hlim kher mai nui ver chungin biak in lam chu panta a hlim zia chu mel lo en chik deuh chuan an hmu mai hau lowang le thui po kal mai na hnunga tangin a thian te chuan an lo kowa hey boya iwa ma big ve an lo ti ngal bora are sa chuan sana bi zau pa in a ma to lo e o hey tran dar trep to lom in tlai wangin kal ma min ti ani kha alo ti let wata in khom ban an thian ho chuan an in zui ho le a David chuan zanin chu in khel enila alo ti hama are sa chuan ke chuka peilo alo ti le mak mai ma pui le David chuan makan tingang mai boya zanin de chu Manchester ten in khel dona zandanga poyan zia thin kha har satna dangin em ni tinan zot ngal mol mula nie a thian te chuan are sami zadang lam talutuk chu makan ti ani are sa chuan har satna engma ka nei lo zanin chu katel lovin lo en mai teu min the thiam mai ru alo ti boxi ma puya chuan itel lo chuan nuam om lo e alo ti ngal vata are sa chuan nuamang naktu ka result min hril mai don nia ni phot uo Manchester te chin lo en chak don nia ti painan in lama chuan a thian te pani chu pen santa a
mapuile David chuan an thian pa mi ze in thak danglam lutuk chumakan ti thu sei malmal painan ho ve ngala ares chuan room thlen vele in thak lovin omte chu khol ngala ma se channa dong mai lo voi thuma khol nuwa omte chuan lo chang ve thei shama oh hello ares ibuem ni ivan chang thei lo em buishan love ka phone da na kalo thei ngila ka zong na salutuk ivan hai hot em ve anui zui hak haka nia in bang chi em ni o bang chi in ka thlenga karon khol ngal che ni hi ivan fel em mi fel pa ka chhun to chea ka fel ani hi I phone chu thato em ni oi tha thei lo ani hi hei tu na po ka u phone hlui ka manga awa han zia lo tak ma se kan leim be thei ta la lom tiro nia dik chi mai lekha te lo zir thaim tin om te chu na zot ngal zat mai ka zir thati ring em ring chi alo ring deuh tho bok anui zuya I ring dik deuh tho lekha zir ain thil dang ka buai pui zoka atile ta eng thil dang ngei lo buai pui le ta ka soi chi nang a tin are sa chu nui hak haka het I phakar emayo soi ve mai la ka hau to lawang che tak tak mo tak tak zantin hian mo ka ngai tu na mo khanu ringot kha oma tu khanu mo hriat har om khanu ti ringot chuan I vok nei tu kha are sa chuan soi sap hian ron tia oi misul pa le ivan ngal tak em chimom viu su o omte chuan ron ti zui ngal bor bora kati tak takalom are sa chuan thu tak deuh hian ron ti le a hei mia pa ka ato nang ma wangin hui ham fiam thu tho hunani lo hi o misul pa fiam thu ka tho leinem ares ni phot o rem changa kanin bele donio omte chuan ati le thut mai ai kala soi zo lo engmo aron ti le chuan ka mai chen ka ria are sa chuan ati tol mai ai ti chin omte chuan lo changa enge ai chu ares ka da mai o mutui tin omte chuan an in biak na chu ati top zui ngal dai are sa chuan omte chu voi tama khol le a ma se chana dong theilo omte hian eng wangin nge are sa thu soi hiangai thak sak du lo le omte hian are sa ya bol kul mai zo kem ni nge nia omte hi pom lai nei mi nu pu ni zok are sa chuan omte omdan chu hria thiam lo rual in ma omdan nge po a hria thiam lo ani tinge omte kha ka mai che ati ngot le ke hi ka ato tak tak ani nge yang ngati nge khatiang thu te ka soi le ka van mol tak em ati mol mula akot chu phela ato saphung mai chu fan nain chem tira amai mi ching wanga omte hne na thil soi wang kha nin thiam theilo ani secret le lighter la a room veranda chuan a chuak le a nidanga ti thin dan pa ngai bokin secret chu atrana azukhule talui mai zanlai dar som pania po alapak khuwang wanga aril ru ha ve ematin ni aril ru chuan in thiam lo na hlir oma omte chu khol ngam to bok si lo khol le ma se channa dona in be sei lo ani zingdar ko vela chuan anui na ron soi nok noka boya tinge ti hiani oma in khom thom no ne ni la oma po nai mu hil ringot boxi enge omzia alo ti mol mola are sa chuan har chiang mang lovin omte kati pal o aron ti chap mai anula chuan ngai na shelo hle mai boya I thaim harte inu kani hi ti mol pa chuan soi le nok noka are sapo churan har ve kok mai amit nuai le chat chata nu engeron tia alo ti deuh ha mai anu chuan idam loem nia ichunga enge thleng natinge ti hiani oma min ti hlau thong lu tu kalom
zo na nga hle are sa chuan dame engmani lo nu min ngai tu su ka thalom alo ti maya ma se nu chuan heti hian min ngai tu su ka tha itiania ipa chui chhun ve khop mai boya har sat nei to kani chuan min hril hre su ka ti thin kha imi zia hi mo adang lam chak lu tu kania alo ti ya are sa chuan nui chungin nu tlangwal kani ve to alom mi panau pang kani to lo hi min ngai tu su ka thae alo ti let fata anu chuan fa pa chu en wang wanga in thakla intifaila choi turin ron chuk ro class it lai nge man mo de ula o ti pain in hnuailama achuk san le ngala are sa thian ho chu class kal turin nanin zui chuak le ta du mai are sale ma puile devita te hian tet lai tang to in nanin kom ngei em hloma thilan lei poinin ang vekan lei thin tuna po bike in nang vek nein college khata ankal ho veka an thian zinga pakhat himi nan lo ti buai vai chuan in sual pe atin an om reng thin anin chan em thina chu wang po chuan ima na an class a po anin ti thu ve hle thin ma se midang tan nok sakin an om ngai lova an kong dal tu an nomero chuan thi pha don po ni se an bi tang zel thin kolei san thlenga bike vel an side that lai chuan Emily alo lang le hlol mai hey nang ni thrin ho kha in vat lai ve a alo ti ngala are sa chuan Emily po en manglo chuan hey kan nom lo ming kan nei vek o alo ti deuh maka Emily la chu zam map lo ani karing khai pheikhok thrui ka sui tharo alo ti le vata are sa chuan a pheikhok chu en le vata ma se pheikhok thrui chu in phel lo shim ma se ake korzi par lo in zip lo zo kani rang fashion in ake korzi par chu zip ngala engma soilovin akal ngal nal Emily chuan hnunglam atangin anui zui tria ma puile devita po chuan an thian pa che chhelu tuk chu an nui na samai Emily chuan oi in thian pa hi kul reu ma se ami zia hi mak theisi ti paina nui har hara ma puya chuan nia ma se hetie en nang hiani lo a fel lu tukania alo ti vata devita po chuan nia fel lutuk alo ti vevat bok an pathum chuan ti mal chungin classroom a anin zuilu ta are sa chutlar hnung bera ama chin lo thungoi kurmai a thian te chu bula chuan an ron thuvat bok are sa chuan misual pani tinge engma min shillova alo ti ngal ringota ma puile davida chuan nui tri mai are sa bok chuan inwan sual tak o atile ringota ma pui chuan taktakin mo boya isi par kha kan hmulo shim alom alo tia devita chuan ma se boya khanu khan kula ti cheni o athin lai deuh cheni shimang isi parin si plo po alo mungal chat thenia alo ti ve zuwa ma se are sa chuan Emily chuangai sakzui lem lo a phone chu phora a wallpaper box chu thian te chu mu le a ni zana ka mangai thu ka shilasin aron tita a ma puile devita chuan lo ner na samai devita chuan engtin alo ti vata are sa chuan ka mangai thu ka shila ma se phone da ngal dai ati zoi sapa ma pui chuan khanu ngot khangai tu lovin Emily hi ngai ventoro alo ti ve maka are sa chuan engma soi to lo a wallpaper a om te thala ka man chuan tlok ringota a thian te po chuan soi turan shabik lo engma soi loin ngoi rengin an thu ve tarenga zana chuan are sa room pon veranda ngoi rengin a thu le a om te chu khol le ta ma se channa dong theilo voi som vela khol nuwa po channa dong theilo atopa chuan message sa nu chiale tange a katipal o min huani tiro omte khonga in voi khatchi ka phone call ri chang shramte itel lo chuan ka hlim thei to lo khonga in kam sei si mu huna mi lo miss call ang che o omte na lo miss call hun chu ngak top mai ani zandar som pakhata po omte chuan lo miss call si lo are sero beidon tum lo
a phone chu la a omte chu va khol le ta voi nga vel khol nuwa chana dong ve thei ta shrama o ares katipal o zoi sap hian ares a chuan a tia ares khatiang lam chu khongai takin soi to su ole min ngai dam don ni o katipal lutuk ares thianangi min en thei don lo ani chuan min be to lo mai ro omte chuan ati chang ta fak mai omte katipal lutuk o khatiang ril ru khai chunga ka pu to lo wang khongai takin min ngai dam ro tin ares a chuan omte chungai dama dil mol mula ole ma se tun bak chu soi suak to su o ole katipal hei atlai to si mu hil to ro keipo kamu to don mutuyo omte chuan atia ares na chan ve main omte chuan phone chu off ngal dai ares a chuan ngoi rengina phone chu da ve maya omte in thian angamin en thei don lo ani chuan min beto su ati kha benga chuan arinon tlut mai omte chuan bial padanga ne ani aring het bur mai bok ma se omte belo chuan om thei si lo ama lema chuin huwa a pa loin tin mi panep tak anginein ngaya athin lung chu vi ang mai na na ani in chung aluta a secret le lighter chuala a secret chuatrana a ching dira apak khulat lata a phone chuan da duizai chu playbook a ngoi rengina suang tu narama omte chu mangai bia thu hlan le tamol mula avamak em ka handonin hetiang renga thin lai lu zo tong le thei hian kein ring lo ingai hian e tle har nge mai omte po chu mu hil thei bik lova khuma chuan leta leta aresan ka mangai chain ka hria ati te kha benga acham reng mai ares a chutlem tle main thla tir da na ngai tu ta a ma se engtin nge ni yang ares bula chuan bial pa ne yang in soi mai don em ni nge pasal nei to nge in soi jok don huis omte po ril ru ha ani ares anen hian anin bereng ani chuan ares hian kalsana tum mel box si lo ti ngai na shewak bik lo ani ares mi seis te chu chiar non tlut mai ama khan hetiang hi thleng don ti chu hria se ares kha be mi alawang ma se mi hring te hian malam hun kan ra si lo omte chu zan masa amu that to lo wangin a chaw ve dewa jinglam dar li vel atang chuan amu hil ve thei ta shrama ares anu le pa chu sitting room a chuan tvn pa inan ti dun mala ares anu chuan boya pa tun lai boya dan hi chik vem atia ares pa chuan chik vaknang ma se ni danga nung chang ang chu pulo ti ka hria alo ti ve boka anu chuan nia ami zia hen thlak ne lutuk man ni zinga po tho har lutuka ka han kai tho chu room pon thu thlenga khana lo mu hi la ka soi hara aron har tir chuan keima ka ni lo ti po min shelo omte tin min ron ko ani chu mak ka ti lutuka ti na fa pa dan le ami zein thlak danglam na salutuk chu soimal mala are sapa po chuan ama hi ti pui to reng em alo ti le a are sanu chuan ti pui thei po ni lo han soi pui do ni la thil danga soi dai zel box si abuai thak alulul box si mi pa ni na hian shele lutuka nangma ang chi mi pa ka ni alom ati so vek mai inin chun pa fa lutuka ati bapa are sapa chuan nui hak chungin o fa pa chuan pa te chuan chun tur alom alo ti sam eta are sanu po chuan soivak tur po sheto alo ngoi rengin tv chuan tarenga mapuya chuan boya ente emily chiat lo zia so ti painan lampan emily lo phemek chu lo thlir vonga are sero chuan emily chungai sak lo chiang khop mai emily chuan are sate bul choron thlenga invakim lo ve khonge devita alo ti vata mapuya chuan adam lova voin choron kal thei don lo ti na lo changa are sero chuala ngoi renga emily chuan are samel zau pa in hey nang hi tu lai zing ai wok to ngai lo ani mo
aron tia ares chuan hei kanilo o nula alo tiram maka Emily chuan nui hor hor chungin mama ilom omareu atile shama ares chuan ngoi rengin Emily le athian pa chu kalsan tadaya Emily chuan ares chuan zui vong vonga hus in thian pa mi zia hi mak top ati ve top mai ma puya po chuan nia keini pon mak kan tia lom alo ti ve maya ma se Emily chuan kami padu zong tak alati zuya ma puya chu nui suka pheila atia Emily nen chuan anin zui pheita a boya Emily hi du thei thlot loem ni heti khop hian a hel na sa chenia ma puya bok chuan are sabula chuan atile a are sa chuan ngoi rengin alu bungut ringota ma puya bok chuan boya imak kati ngai tu let lete khanu khainu naron lu ma chuan hetiang hi ni ngai lo kha kan thian ho zinga chuan ni tong du bera fiam thu poi tho pe bera ma se tu nei mi zi chu mana kan thian pa are sakhani to lo ati mal mal mai dik tak chuan are sapuna dan hi makain ti ani ma se in thak thei si lo a thian pa ma pui sei chu dikati ve tho te khanu naron lu tang chi na mi zia hi dang lamani ni dang ang chuni se Emily te ang mei che mel tha le pian nal te chu bem thludai to ang ma se tu na chuan hriat ngai lo sak mel la ton lo la nu zu na awoi me kan si are sa te thian dun chu college country na thilei turin an luta ma puya chuan boya ngai tu chiang te khanu khana fiam kual mai mai che ni karing boi pui to lo te atile a are sa chuan nia ma se a boi thla kani hi atia a thodeu haka ma puya chuan enge boi thak chu heta ni ti nei mu thei reng Emily pona bei sei reng chia Emily hi khongai loem ni atile a are sa chuan boya Emily chu sei to lo te alo ti maka ma puya chuan hui ham I mu thei mi lo le ila mu ngai mi lo me chia kai du ve em chu ni sia a boi thak thei mai ati nang nanga are sa chuan o Emily chi du le nang man vangai zong la ti nia alo ti le maka ma puya chuan nge I thin rim em ni I thin rim donai chuan Emily ming chu kalam ri to lovang alo ti ve mak bok ngoi rengin an thil ei lai chuan ei dun mol mola are sa chuan boya Emily ming chu sei to lo la o atile a ma puya chuan ole sei to lovang ni chuan te chanchin chumin hril vela alo ti ngal fata are sa chuan ni tut tut chungin ka soyanga thinrim oilo o chuan in nui oilo bok o an ti ngal ringota ma puya chuan ka thinrim lowang ka nui lo bokang alo ti ve ngal fata are sa chuan ma pui bula chuan te ne nanin hriat dan chanchin chu ti ra tangina hril ta veka ma pui po chuan thil zia hriat nu chuan thian pa chu dem to bik lo a chan chu thian pa hi hre chianga a mei chedu to chuwa chil bur zel ani ti po hai bik lo ani chuan boya an khuwa tela jin chi ani chu tiro ma pui an ti chuan are sa chuan nia ke po jin ka cha khop mai exam zowa zinila tha ang alo ti ve vata are sa chuan te chuwa chil bur ani top mai ni tin pe theilo ma se kar khata voi khatal chubia ka tum tlat thin te la chuan are sa nakal san theina turin ru man na siam mek boxi are sa hian te hi kal san thei tak takangem te hian ngatinge ama are sei nai lo turin adu tlat le are sa chuan phone chuala a te number chu met chuak le a khol le ta tlut tlut mai ma se channa dong theilo voi som vela khol nuwa po channa thei chuang lo ma se are sa chuan beidon atum lo chiang khop mai te chuan a phone call la du lo ma se message sa thon le ngata ka phone call chang du lo ma la ka beidon san don lo che engti kai mo chuan kala ron song chuak chenga chuti huna chuan ni du emo du lo emo khovel ma ka mangai thu chekala au chu puyang atiril ruwa
omte chuan are sa message sumit tuit la chungin a chiara reply ve mai cha kani mola mi apa min mangai lo turin ka hril to chekha thuai lo pa ka hlata omro tina type man vek to a ma se sen lovina message type chu clear le ta veka abianga chuan mi tu eluanga atrap ringam si lo atra rik chuan a chung ten ron har don si lung chetakin in nita a maya hupa akun tlok tlok mai thala chu chhum kara fi alo ruai na eng poriai boka ar sila chu thla eng poriai kara chuan an deneu neu hloma mitui tlapur chungin van lam chu thira chhor thlapuile sia reng moi tak teu nangni chuan min thathiam tiro nangni hi katan chuan ka thian thatakin ni asin zantin katan moi takin in eng thina in bula chuan thlamuang takin ka om thin a chan chumo in bula karil ru engkim ka phor chuak ngam thin sia khatlang wal kha kei po hian ka mangai lutu ka sin ma se keimin thlathia tan chuan a thaber si ares kei po hian ka mangai che sin ma se abianga chuan mit tui ruk sen lawin na lo luanga